In za chungah Pathian thlamuanna a tharin lo thleng leh rawh se. Amen. Vawiinah kan thupui tur chu kan hmuh ang khanin rinna leh rilru tih thar tiin a title a thupui kan vuah ve ringawt mai a chu chu vawiinah hian. Kan thupui tur a ni anga Bible chang kan chhiar anga chumi zawh chuan sermon hlan tawngtai lamin nei sak turin pi chhiah liani sawm ka duh a tunah hian lo kal nghal mai se langin ka Bible chang ka chhiar zawh ah sermon hlan tawngtai na min nei sak dawn nia. Hebrai bung 11 chang khat thu a ni a. Tin rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Rom bung 12 chang khat atanga chang hnih chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pi Chiahlian ni kan sawm e. Pathian hmai lo kun ang u. Hallelujah, Hallelujah, Lalpa Isu i hming kan fak a che. Vawiini Lalpa ni lawmawm tak i thawh leh ni ropui te, i mite hei zawng hi biakinn ah nangmah fak leh chawimawi tur leh i thu te ngaithla tura min hruai khawm avang kan lawm a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawiiniah Lalpa i beram pu hei kan pastor in I thu te a sawi dawn a, amah chuan sawifiah theihna te, mite thinlunga hneh tura sawi theihna pawh a nei lo. Mahse, Lalpa nang zawk chuan thu rawn sawiin kan rinna kan hmuh theih loh, kan beisei awm ngeia kan hriat te keimahniah hian Lalpa nangin min hrilhfiah ang che vawiiniah hian. Tichuan, Lalpa kan Pathian, I thu kan ngaihthlak tawh ang khan nangmah ropui zia chu vawiiniah hian kan hmuh theihna turin mitin hnenah kan pastor kal tlang hian i ropuina rawn puang chhuak leh a, nangmah thil tih mak chu thlarau mit leh thlarau beng ngeia kan hmuh a kan hriat theihna turin lawm thusawi chungin tho leh Lal Isua hmingin i kutah kan rawn hlan e. Amen. Amen. Ka lawm e. Ka hritlang deuh a, kan hnung kar khan hei ka aw pawh hi a la tlemin a lawi deuh hlek a, min lo min lo hrethiam dawn nia tih kha kan sawi hmasa duh a. Le kan hnung deuh khanin Frederick Frank tawngtai inkhawm ah kan han bang kha kan member pakhatin tunlai heng evangelist lar tak tak te hausa tak tak bawk si te Chungchang kan sawi kai chho ah khan kei chu heng ho hi ka ring meuh lo an hausa em mai. Tin an thusawi pawh hi Isua thusawi te Tirhkoh Paula thusawi te ang tluk khanin a effective mite a hneh tak tak pawhin ka ring lo tih thu kha a sawi a tah chuanin Keilah pek chuanin ah eng nge kan tih ang eh ka thiam ang tawk khanin ruh lang rawt khawp khanin kan han hrilhfiah ve chu ka inti a eh chutiang a ni hlei nem tih atang ka han tan a heng mite hi ah chutiangin nia an hausa em em a mahse lehlamah chuan an pe tam em em bawk a eh. An dawn tam avang khanin an pe tam a tichuan a bang an kut a awm a la awm a ni mai alawm tiang zawng khanin tin hei khawvelah hianin a tunlaiah rinna chungchang Kristian nung chungchang sawi dan hi a thuang hian thuang hnih ang deuh hian a kal la te kan ti vel a ah. Tichuanin chu chu roughly in a ni vek kher lo mahse tlangpui chutiang chuan chhui thei nia. Pakhatna chuan tih dan pangai anga la inkhawm tlang tlang a, uluk taka sermon te buatsaih a hmaah hianin puithu taka han dep dep deuh chak chak a thusawi pawl mahni tawkah chuanin inbuatsaih uluk inti em em mahse nung tawh lem lo i ti mai teh ang. Hei inchin khanin kan tawngtai rualna thupui rawtu pakhat khan a rawn sawi ang khanin Methodist kohhran te pawh hi a tirah chuan lian tak mai kan nia. A inzawmkhawm sangkha zakua 75 khanin United Methodist tih an lo in kohhran pahnih an lo insuihkhawm khanin Maktaduai kua vel kan nia tichuanin tunah chuan Maktaduai sarih emaw kan nih ka tia mahsengin hemi ram chhungah hian nia ram pawn ami kha chu lo chhiar lo ta ila paruk Maktaduai sarih pawh chu kan lo tling tawh mang lo kha a lo ni leh ta a tiang chuanin a tlangpui hei kan tla hniam kan tla hniam kan tla hniam zel a chu chu kohhran hemi tih dan pangai anga inkhawm thin ho te hi a tlangpui chutiang chuanin kan awm chho ta a ni tih thu te ka sawi a tichuanin heng tiang anga inkhawm dan pangai leh tih dan pangai sakhua kan vawn anga buan a tia inzirtir dan pangai tih te hi a tlangpui thuin tlak hniam lam kan pan zel a member kan hek zel a chutiang chu kan nih laiin lehlam erawh chuanin a chutiang ang mite chuanin a ringtute chuanin entir nan kan tuar tur a ni kan rethei tur a ni a ringtu chu kan hausa tur a ni lo a Isua Krista hnung zui kan nia chutiang khatiang chuanin tiang lampang te hi kan sawi uar a sawi nuam pawh kan ti a tiang chuanin mi hausa deuh te leh Pathian thu avanga an lo hausak thur tur te khanin kan hmu thei lo nghal mai a heng te hi sum rawngbawl an mahni pum rawngbawl tiang kan hmu a tiang chuan mahse lan kohhran kha a pawimawh chu an pung em kan pung em tih khan ta ni kan pung chuang miah lo a ni kan pung chuang chuan lo bakah kan tla hniam zel a kan tla hniam zel a hei tunah chuan Methodist te pawh kan lo inthen dawn ta chu a lo ni reng ta mai a mahni a pastor helai panga insuihkhawm hemi cluster pastor kan intiat ah chuanin kan awm a tah chuanin ka sawi hei hi a Eng en a dan theih lo ami? Hei Presbyterian ang te hianin a duhin gay pastor an ruai mek a, gay inneihna an pawm mek a, a duh lo in kan pawm lo ang a, a theih tawh loh hei a engkim dan te pawh tunah hian a duh lo lam te pawhin an ruang an an siam vek tawh a tih chuanin tih kha min hrilh a, tah chuanin kan hotupa Luvara ka ti mai hei tun Friday Good Friday ah hianin hemi biakinn ah hianin Good Friday in hemi chu i kohhran panga mi te chu inkhawm ho na kan nei dawn a lo hre lawk ula tah chuanin tun nilai hianin a program tur te kan siam dawn a hemi dah bawk hian chu chu kan hotu pa ber ania upa deuh tawh mai hi ania chu chuanin ka zawt leh ta zel a anih leh hemi a duh lo lam han ti ila pawh hi lo zawm duh tawh lo tang ila engtin nge I pension te hi kan la contribute ve thei tho ang em tih te kha ka zawt a tah chuanin a kha option pakhat angin i hetia khami protocol ah chuan a awm a a ti a ni. Chuvang chuan khatiang ang a lehlam lehlam a zawm duh lo tan pawh khan tih dan kawng chu a awm ka ring te chu a ti a. Eng pawh ni se a chhuak lam tura hi tuna ka sawi ang khanin rinna chungchangah hian hemi tuna vawiina kan sawi tum tak mai Tunlaia mi tam tak te tiharhtu em em anga an kal bawk chuan si lova tih dan pangai ang mai a nih kha chuan chuti vaka zuk rin theih em em na lai ka nei hran lo a, amah chu nung taka kohhran kaihhruai a, an kal vut vut dawn erawh chuanin zawm turah chuan ka ngai tho a ti lai te kha kan sawi duh a, chuan tunah hianin tuna kohhran nung tak kan tih chak tak kan tih khawvela ram la chak em em. Tunah hian lang chuanin ka ti a ni, Kohhran hi tuna evangelist kan sawi tak lar tak tak heng Kenneth Copeland te, Andrew Wommack te, Joseph Prince te, Creflo Dollar te, heng John Hagee te an tam mai. Mi John nge ni Bonnke te helama Africa lamah te pawh tiang khan mi tam tak TB Joshua te an tam mai. Khatiang ang tih dan anga kal ho kha nia kan sawi tak a chu. Chung chuanin engtin nge an tih chuan Kristian te hi ringtu chu kan rethei tur a ni lo han ti ta nih chu pawh harsa in tih ve ka ring a, kan rethei tur a ni lo reng reng Isua te pawh kha en ula ngaihtuah ulangin ah. Enge ni ho nei thamin zirtir 12 te hruai ti chuanin an kalna piang ah khan ei an tla chham lo reng reng a mai bakah khanin sum pawh kha thahnem tawk tak sum kawltu treasurer te pawh nei thamin an awm a ni. Tichuanin a suma pawh chu ruk tham khawpin an nei a ni. Hei suma thlem lutuk chuan maw keini pawh kan nupa TI kan kal lai te chuanin kan nei tlem lutuk a, cheng khat te kim lo pawh hi a hriat theih nia. Chutiang ang chu ni lo, Isua leh khami 12 te kha sum ruk tham khawp Isakariot atana awt hliah hliah khawpa a ruk a lo tham thin kha an nei a ni. Chuvang chuanin tunlai tawk takin a sawi ta ila hei Evangelist ho te ah nu thenkhat ina an thusawi an ei lai lai leng tawh hi chuanin an pasal te an pek phah an pek phal loh artui te an lo ral ruk thin an tih deuh khan maw an lo paipawn tir thin an tih deuh khanin Isua pawh kha a kha hun lai khan nu thenkhat chuanin artui te pawh chuan lo paipawn tir ve mahna tunge hria maw. An sawi ka sawi duh chu Pathian thu mina an sawi tak tak a, a tih tak zet a Pathian dawr kan pawl chuan sum hianin a um a ni, sum hianin a eng nge ni a thlah thlam lo a ni tih hi tunlaia Pathian thu sawitute hian an hmu chiang em em a. Chuvang chuanin Tirhkoh Paula te pawh kha tak takah chuanin kha lung in atanga lo ah Rom lung inah tichuanin Philemon hnenah a A sal tlan bo Onesimus a ni lo. Onesimus atan khan lehkha a ziak ta a. He i sal hi i hnen atangin a tlan bo a, mahse tunah chuanin nangmah ai ropui zawk Krista hnenah a kir leh ta a nih hi. Chuvangin i hnenah khan engzat pawh lo ba sela, ka sum i kawl mi atang khanin lo didak rawh, lo minus rawh ti khawpin Tirhkoh Paul hian khami Philemon-a hnenah khan sum a kawl tir a ni. Chuvangin a ri thei lo. Ka sawi duh chu rawngbâwl tak tak ho hi chutiangin Pathian a ensan mai lo. Pathian hianin sumin midang tam tak te hmangin a enkawl zui zel a ni tih te, damna te pawh hi chutiang zel chuanin Pathian hian kan la thiah phal lo tih te chi hrang hrang a ni. Chutiang zel chuanin hemi sual Kan sual a ngaidam mai ni lovin hemi sual habit kan neih chi zawng zawng laka ta pawh Pathian hianin min zalen tir a ni tih ang chi te khatiang khan tunlai hian hetiang zirtirna hi a lo lar ta em em mai tichuanin a vawikhat an thu an sawi te hi khawvel pumpuiah hianin tunhma chuanin Evangelist Billy Graham a te hun lai chuanin ram dang dangah continent pakhatah continent dangah tikhan thlawhna in thlawk kual a TV te chuan an lo ti mahna an lo ti thin a amaherawhchu tunah chuan khatia tih ngai tawh loh khan helai an thusawi kha khawvel ram pumpuia mahnia cadet kawp lehna thusawi kan ngaihthlak chuan ram 65 TV in an mahni ina pawisa sengin khalai mite an seng ni lovin a rama khami Kristian te khanin khami TV channel airtime kha leiin an lo la chhawng ta India ram te hmun hrang hrang a tam mai khatiang khan khawvelah hianin effective lutuk mai chu hian rawng an bawl a ni chuvang chuan hei hi Khatiangin rawng pawh nge kan tunlai sum ngah tho te hi evangelist ho te hi an rawng bawl nan a effective lo tih ringawt pawh hi a dik chuang lo tunah hian effective lutuk mai khawvelah rawng an bawl a ni tih thu te kha kan han sawi ta a. Tiang chuan vawiin hian chumi atang chuan heng tuna ka rawn sawi tur hi ka rawn ka rilruah a rawn lang ta a ni. Tichuan rinna chungchang rinna chu thil beisei te awm ngei hriatna thil hmuh theih loh te hriat fiahna a ni tiin Bible chuan min hrilh a ni. Hei hi Krista chu lal leh chhandamtu a kan lo pawm hian ka sawi tawng khanin tuna keina kan tuipui ve kohhran te pawhin kan tuipui ve in ka hria a hei tuna Kristian te ringtu kan lo ni hianin ringtu te chu kan rethei tur a ni lo, kan tluang tur a ni, kan hmuingil tur a ni, dam na lamah pawh kan hrisel tur a ni tih ang chi zawng zawng te khang sual te pawh kan hneh tur a ni kan tih ang chi zawng zawng kha mahni a takin la dawng lo mah ila kha kha Pathian a min promise a nih miau avangin kha kha Pathian in a Bible a in ta a ni e, in chan a ni e, hei in tih theih a ni e, hei hi in nihna a ni e min tih zawng zawng te Krista lal leh chhandamtu a. kan lo pawm nia kan lo neih nghal a kha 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 sawi char char mai puan char char mai ngaihtuah tlut tlut a sawi sawi mai kha thil beisei te awm nge hriatna chu kan beisei tlat a ni khang thil zawng zawng kha a awm a ni tih pawh kan hria a ni. Krista nihna ropui min pek leh nihna leh kan chanvo min pek zawng zawng te kan ta ni min tih zawng zawng te ti thei a min tih zawng zawng te zawng zawng thianghlimna hlimna lawmna hausakna sum leh pai lam hmui ngilna khang zawng zawng te pawh kha a takin keimahni hian la hmuh tur awm lo mah se khang te kha thil beisei te a awm nge ni Krista chuan min pe ni tih hi Bible in min hrilh avangin kan ring ta chu chu rinna lo ni ta mai ni chu. Chutiang zel chuanin thil hmuh theih loh te hriat fiahna kan la hmu thei chuang lo a ni. Khang zawng zawng te pawh kha mahsengin kan hre fiah em em a, chu chu chutiang chu rinna a ni e. Chu chu mi na nitin a, a nuna a sawi a, a puan a, a ngaihtuah a, a chhiar a, a ngaihtuah bawk a, a thla lampang kha TV ah pawh ni selangin cell phone atang te pawh ni sela a ngaihthlak fo chuan A fawh khang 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 zawng zawng kha khatiang lama a rilru a pek tlat chuan kha kha rinna kan tih chu a lo ni ta mai ni tih hi tunlaia ringtu hemi tuna kan sawi tak kohhran khatiang ang ho kha chu khawiah pawh hian kal en vel ulangin an nung em em mai ni an chak em em zel mai ni Burma te pawh ni selangin a India te pawh hei Dennis a te pawh hi khatiang a kal khan nia tiang chuan America te pawh hianin a chu kan va kalna te chuanin A hetah hian Methodist pastor ho ding rih teh u tia min han din tir te chu kan ding teuh mai a ni. Khatah khan Methodist pastor tam tak an awm awm se bawk a ti rilru hial a ni. Hetiang chuanin helamah mi tlem mah se helamah chuan mi tam lutuk mai khanin thu an lo ei tlat si a ni. Khang ang kha a ni. Tunlai hian rinna kan tih te pawh hi kan ngaihtuah nawn leh a ngai a, tih dan pangngai ang a a kan tih tleng tleng a kan tih hi chuanin a inkhawm tur te pawh hi nakinah chuan kan tlem tawh tawh lo ang. Chuvangin Kohhran chu a bawhrawm laiah chuan Kan pung tur a ni, kan nung tur a ni. Inkhawm pawh keimahni member mil tawkin kan tam tur a ni ni ringawt mai. Chutiang kan nih tawh loh chuanin kan ngaihtuah awm hle tawh a ni tih hi Vawiin hian ka hriat ka duh a ni. Tichuan chu rinna avang chauhin a ni Pathian min hmuah pawh lawm tlak kan lo nih ni tih hi kan sawi chho leh duh a ni. Chu rinna avang chauh chuan Pathian min hmuah pawh rin lawm tlak kan lo ni a. Pathianin kan thil tih a en lo. Hei hi David la chu sawi hei ka dam loh chhung te khan ka ngaithla a sawi na lutuk deuh em aw ka te sawi chhawn tlak te ania ngem te khan ti lawk a mahse vawiin ni hian ka sawi chhawng dawn ni a chhan chu nakinah ka rawn sawi zel anga inhrethiam mai ang. Sawi chhawn tlak pawh a tirah chuan a ni dawn em kan sawi ngam dawn em ka ti a nih chuan Pathian hianin rinna chauh a en, i thil tih a en lo. I thil tih that pakhat mah kha Pathian hmaah hian tling a awm lo. Pathian hmaah khan pakhat mah kha lawm tlak a awm lo. I rinna chauh kha a ni en ni tih hi chiang em em maiin an sawi ta bawl mai a ni. Tichuanin Chuti chuan thil tih chu a ni lo leh tangkai lo mi tangkai e a ti leh ta a ni. A tangkaina chu maw mihring zingah society ah tangkai Pathian lamah tangkai lo an ti ta daih mai nih chu. Mihring zingah mite lawmna tur te mite zahna tur te thil i tihsual vaih chuan tua bik kawl tawng takin engmah i kohhranah pawh nihna tha eng nge ni i tuna uirehna te emaw thil sual tak tak emaw te lo khawih ta la. Hlan chi ni lovang. Mihring mithmuhah thil tha tih hi a tangkai, mihring zing atan a tangkai. Pathian chuan kan rinna chauh hi a ni en ni, rinna eng ang nge kan neih tih chauh hi a ngaihsak, thil dang a ngaihsak lo. Bible ah pawh Isua pawh khan kum thum leh a chanve rawnga bawl chhung khanin a tih lan tum ber leh a zirtirte ṭen a tum ber mai chu rinna an neihna turin tih chauh kha a ni mai. Rinna hi a ngai pawimawh ber a ni. Tichuan kum thuma leh chanve rawng a bawl a, thi a tho leh a tichuan a zirtirte hnena rawn inlar leh khan a zirtirte chu khatah khan a lo mang ang tawh a. E khai ka hnathawh hluiah ka kir leh dawn, len ka deng leh dawn an ti a, Petera te an ti chuanin kei pawh nang i kal chuan ka kal ang an ti a, len a lo deng leh vek. Mahse sangha an man lo. Mahse Isua'n khatah a rawn inlar khan eng nge tih lan a tum? Khang mi beidawng te hnenah khanin hope a la awm a ni, rinna hi a la awm a ni. Tunah hianin sangha tam tak inhmaah hian man tur a la awm a ni. Chu mai ni lovin keiin vau kamah sangha hem hminin ka lo hmuak cheu a ni tih tih lan a tum. Chuvangin rinna hi a pawimawh ber. Pathianin kan rinna chauh a en. Pathianin kan eng nge ni tanpui kan ngaihna leh ngaihna loh lamah hian min en lo. Rinna kan neih leh neih loh ah chauh min en tih kha an sawi ta bawl bawl mai nih chu. In pawm theih zawng te nia ngam beihna khawp mai. Tichuanin kinah kan sawi zel ang a. Chu rinna chu puan leh sawi thinna chuan hmelma lakah te, hlauhawm lakah te, hri tha lo lakah te min veng him thei a ni, min veng him thin a ni. Hei tunlaiah hianin hei corona virus te kan buaipui em em a, chu David lah chu Singapore ah khanin 24 25 chho velah khan rawng a bawl a, chutah thusawi ka ngaihthlakah chuan kei chu tunah hianin Wuhan province ah China ramah khami corona virus tamna berah pawh kal mah ila he natna hi ka kai lo ang a ti ngam tlat mai a ni. A sawi huai lutuk em aw te pawh tih theih a ni. Mahse rinna mina nghet taka lo neih tawh chuan khatiang khan huai tak mai an sawi a ni. Pathian hianin a ti mai a ni. A rawn bawl tura min do chhung chu ka thi lo vang an ti. Hei khatiang deuh bawk khanin mahna Joseph Prince kha Singapore atanga hemi America a rawn bawl tura rawn kal khanin a sawi a. A chuanpui pakhat hemi a enge a first class ah hian an chuang a ni tur a ni tah chuan sawi lai a sawi dan khanin ah chuan hmeichhe pakhat hi company pakhat a lal em em a executive officer nen kan thu dun a a hlau khawp mai a kut te a khur a ti e ka pi hlau suh Pathian hnenah ka tawngtai a he thlawhna hi a him dawn an ti nghal miah mai a nih chu. Chutiang chuanin kete kawp lel pawhin chutiang sawi a sawi tur a tam mai kha kha chu ani pawn ka thlawhna ah hian kan luh a kan tawngtai hianin he thlawhna hi him dawn Pathian min veng dawn tih ka hre nghal a ni te an ti a ni. Chuvangin inchina kha ah Bible chang chhiar tur rawn sawi khanin Pathian chu enge ni chung ber a bihrukna hmun a awm a chu engkim ti thei hlimah chuan a awm ang. Lalpa chung thuah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui, ka Pathian ka rinna chu a ni ang, a ni ka ti ang, ani chuan thangkamtu thangah leh hrilh a awm lakah a chhan him ang che, a thlaina khuang che ang, a thla hnuai tu lut ang, a thutak chu i tan phawlian leh phawte a ni ang, zana thil hlauhawm chu i hlau lo ang a, chhuna thal lo leng chu i hlau lo ang, zan thim tham a, enge ni. Vak thin hrilh a awm chu i hlau lo ang a, chhun lai taka lo kal thin ti chhe tu leh ti mang tu chu i hlau hek lo ang. I sirah sang an tluang a, i ding lamah sing an tluang ni mahsela nang chu rawn hnaih lo ang che. Lalpa chu inhumhim nan, i inhumhim nan leh chung ber chu i pih rukna atan i hman tlat avangin eng hri tha lo leh sap tawng chuan calamity and plague a ti a ni. Hei khawvel ah enge hri tha lo pui pui mai ni lovin tui lian te tui fawn te thawng a lei vir kan tih ang chi zawng zawng te pawh hian i puan in chu a rawn hnaih lovang a ti a ni. I puan in chu a rawn hnaih lovang i chhunga luh chu sawi loh nangmah rawn deh chu sawi loh i puan in pawh a rawn hnaih dawn lo a nih chu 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 Pathian min tiam tlat a ni. Chutiang ang chu an hmu chiang em em a. Chumi avang chuanin heng rinna kan sawi tak Pathianin a min tihsakna rinna a nitin sawi sawi leh ka ti anga cheng tlat tute chuan chutiang chuanin an lo sawi thin a ni. Tiang chuanin chu mai ni lovin natna lakah te pawh han ti ta ila ih Min veng him han tih hianin hei ah kei pawh in hriat ang khanin thenkhat chuan in hriang a, ka khuh nasa lutuk a, ka khuh tunah hianin kan khuh leh dawn apiang te hian ka pum hi ka pum vun hi a na vek dawn a ni chuti khawp chuan ka khuh nasa a ni chu chu ah chuanin umm he thu hi kan hmang ve teng ka ti ta a ni a vuakna bualah tihdam kan ni ka tihdam ka ti tawh chuvangin ka dam tawh. An ti ve a nih chu. Hei helai thu te pawh chin hian an then a ni hetiang ang lampang a chhui tu te chuan a vuakna bual a tihdam kan nihna hianin kan taksa na zawng zawng te Kan rilru na te pawh a tel vek, depression te pawh a tel. Kha kha a vuakna a hnung zangah te, a dulah te, a malah te, a khang zawng zawng an vuakna a thi ro chhuak leh lo vualah khanin khang khan khatah khanin Isuan khatah khan a kalpui vek tawh, a zo tawh, khatah khan a kal vek tawh, tihdam kan ni vek tawh tih mai ni lovin a naka fei a an chhun a thisen lo luang chhuak kha Khat atanga luang chhuak khan kan sual zawng zawng hi a sil fai mai ni lovin kha kan chawlih hmasa ka sawi ang khan a um bo maw a remiss a a enge awm tawh lo turin hei sual an tih hianin Tirhkoh Paula chuan Rom ziakah chuanin sual tih hi noun hlirin a hmang a verb kan tih thil tih ang zawngin vawikhat chauh a hmang a ni. Chumi awmzia chu Adam atanga kan lo inrochun kha misual nature sual zia kha a sawi duhna a ni. Hemi keimahni hian awhna te, thihna te, huatna te chu a la awm reng thei tho ang. Amaherawh chu kha Setana Adam atanga kan lo rawn chu chhawn sual zia kan tih tak mai nature erawh kha chu a um bo tawh a ni. A bo vek tawh chuvangin ka sual zawng zawng pawh Pathian min ngaidam vek tawh Pathian mi tha min pawm tawh a ni. An sualna leh ana chu ka hre reng tawh lo ang. A ti ang khan hre a hre tawh lo a ni. A um bo vek tawh a ni. A ri miss vek tawh a ni. Kan ti ve hap hap mai ni chu. A chu chu a uak ve deuh aniang chu hei in hma vawiinah pawh thu te ka rawn sawi ve theih hi maw. Chu kan sawi duh chu enge ka tih chuan hei hi a tak takin hman te pawh hi a tul a ni. Kan nitin nunah hian tih te hi vawiin hian keimah ngei pawh hian ka lo practice chho ve a. Tichuan chu rinna ah chuan malsawmna tinreng pawh hi a rawn thlen bawk a ni. Philippi Bungli chang sawm pakua chuanin tin kan Pathian chuan Krista Isua ropuina ngahzia ang zelin intlak chhanna tinreng pawh a pawhruk sak ang che u tiin hei hi sap tawngah phei chuanin But my God shall supply all your need according to his riches a ti kher a ni. A hausakna ang zia zelin a ti a ni. Bible Mizo ai chuan intlak chhanna tinreng pawh a puruk sak ang cheu a ti mai a. Mahse King James ah chuanin eh enge ni A hausak nasat ang zia zelin a hausakna chu chhuisen rual a ni lo a, chumi hausa lutuk ang zia zelin Krista Isua ah chuanin heng hi a pe ang che u min ti a ni. Chu vang chuanin ringtute chu a ri thei tur kan ni chuti kha ti tih fo pawh kha a dik ber chuak lo a ni. Ka sawi tawh chu amah erawh chu thil pakhat ka sawi mai awm. Heng mite hian enge ringtute tawrhna awm an tih tih chuanin martar erawh hi chu min phal a ni an ti a ni. Martar erawh hi chu Pathianin a khap lo. Chuvangin Tirhkoh Paula te pawh an martar Isua pawh nasa takin an kheng pet a. Tichuan ringtu hmasa pawh tun thlengin martarna a nih loh reng reng chuanin heng tawrhna kan tih ang chi te pawh hi Pathian hian kan chunga thlen a phal lo a ni. An ti tawp mai a ni. In awih zawng ta nia maw? Chu chu kei chu ka khel mek a ni. Heng te pawh hi a thu hi chu tha ka ti a ni. A chhan chu he mite hian min chawm tlat a ni. Hei kan hnung khanin vawikhat chu Christmas dawn khanin hei keini te kawp leh te hausa lutuk a nia. Makta duai zasarih leh sawmruk a nei a ni. Chu chu mahse chanchin an chhui chuanin Africa te Asia te rawngbawlna nasa lutuk mai mi rawngbawlna te a tel a, hemi a ram chhunga eh rawngbâwl ho te pawh hi a tanpui nasa lutuk a ni. Tiang chuanin hei eh Dennis te thian dun hian lo kal pawh kha an hawn dawn khanin Andrew Wommack hi rinna thlai chi ka tuh duh a ni ti tlat mai te chuanin ka hming khan kan thawn ta alawm le. Tah chuan. Breakthrough believer tan zaruk an ti ta ni an pawisa kan pek zawk zawk te kha hmang zo dawn maw tih tur khawp chuanin ka hmingin zaruk an ti leh ta anih chu chu anmahni leh anmahni kha lo inchawm tawn an lo inpe tawn hi lo nia heng te pawh hi maw chu chu ka sawi duh chu hei tuna Cadet Corps len te pawh chu a pe nasa lutuk a ni. Mahse ka sawi tawh ang khanin an pek nasat pawh leh khan a lut kha tam ta zel a nih chu. Kha rinna thlai chi tuh tu kha maw artui lo pipe on tir tu kha nu ho kha an lo tam ta zel a nih chu maw a tam tawlh tawlh mai a ni. Ah tiang chuan kei pawh chu he pa hi chu ka pe dawn lo rang a ngah tawh em ka ti ka ti a ka rilru kha tih lai khan ah a thusawi hi ka ei viau sia ah A thusawi ah te pawh ka sawi chhawng hrin sia, hei ka source lak hnar pakhat chu ni der mai sia, ka inthiam ta lo nih chu, chuvangin sawmnga kan pek ve chu, sawmnga maw. Chutiang chuan thil hi a lo kal hmang chu a tul pawh ka ti lo mahse a thu ka ei a, enge ni khami a rawngbawlna a zuk tel ve duhna kha ka nei ve tlat a ni. Khatiang te te khanin hausakna te pawh hi tikhanin Pathian hianin malsawmna tinreng min lo vur min lo thiam a ni. Tichuanin chu rinna chuan sual ta min chhuah tir chauh mai ni lovin sual sala Min hret behna laka ta pawh hi hemi bit, bad habit, laka ta thil tha lo tih chin a zawng zawng laka ta te pawh hi min zalen tir a, thutak chuan bawi a ban ang cheu tiangin min zalen tir a ni. Chuvangin a ropui em em a chu rinna ah nitina Pathianin a kan tana min tihsak tawhna puan puan te sawi sawi te declare a puan chhuah fo te kha khanin chu chuan nasa tak mai keimahnia pawn sual a ka ta zalenna min neih tir a, tiang chuanin chapona laka ta te pawh hi min ti zalen thei a ni, a mi huatna laka ta te pawh min ti zalen thei a ni. Hei David lah bawk chuan sawi leh tel a tun hnuaia a enge ni a chanchin kha en tam ber a nia. Hei amah hi pawl sawm pawh pa si lo nia Burma chuan ai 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 a Hawrawppuiin ziak ila, hawrawppuiah pawh a dumin ziak ila, a mak tih hi a ni tawp mai chanchin chu sawi sawi thui lo mai ang. Khatiang ang mi ve mai Canada a thleng hlim te chu a hei a sap tawng lah thiam si lo. Min an zirtirtu khanin chhang siamna ka thawk ve ka lawm em em a, kan nu te chu kan phone vel a, darkar khatah cheng sawm emawni ka hlawh dawn ka ti a, kan han lawm teh reng mai mahse a chhang phuta leh hemi enge ni a ti khawngtu hi ka lo hrahrang lo pek a, a tih khawnna zawk Khawngna zawk kha kan telh chu le, chhangah a lo chhuak ta lo khanin a khawng em em mai hian a rawn chhuak ta, min fire nghal chiang teh a nia tia lam. Chutiang chuanin a harsat zia te pawh sawi thin mahse khawvelah hian tuin rawnga bawla kan hnung kum pawh khan Netherlands ah rawnga bawla mi singriat awmna sap tawng a thusawi te pawh chu ka lo ngaithla a, hma lo sawn lutuk tawh a ni a, hma a mite ngaihtuah chuan tiang chuanin kawl tawng phei chuan hei khawvel ram pumpui an ti a ni. Kawl ho zingah a bik takin rawng a bawl a, nasa em em maiin mak tak a ni ringawt mai. Chumi chuan vekhat chu Burma a rawng a bawl turah hian MCC in min rawi min ruai a tia lam le. MCC min ruai a ti chuanin mi an tam em em a, hall khatin mi an lo kal a, David Lan thu a sawi dawn tia vang khan mahse langin an hotute khanin thil pek hian khawn leh thin a, chuan ti dawn tlek tlek a, thil pek an khawn leh a, tichuanin An hotu pakhat kha ka hnen a lo kal a, a se a, e hei min lo ngaithiam la, e darkar hnih chhung dar ruk atanga dar riat dar kua thleng ni lo dar ruk atanga dar riat thleng thusawi tura kan tih che kha e ni lovin darkar chan ve chauh in hun e thu i sawi thei ang min an ti chu ka ling phat mai te a ni, ka thin a awr khawp mai a, nangni ho hei a thusawi ngaithla duh avanga min ruai pawh ni lovin miau piah san tawng an ti a maw. Zawngte, hei mi enge ni sawn va khawn dawnin buhfai ten va dil dawnin tikhanin zawngte an keng kha tikhan zawngte khan hmu tikhan tikhanin zawngte an lo lawm avang khanin tikhanin pawi enge ni buhfai khan va dil ta kut dawh duh vang ringawtin nangni ho hian min lo ruai a nih hi. Nangni ho pheng hi ka ti ka thin a ur tawh khawp mai a, mahse ka tawngtai a hati a ni tah chuan e darkar chan ve an pek chu pawh an lawm takin sawi rawh, nang pawh engmah lo atangin ka chawi kang che a, darkar chan ve an pek chuan chutah chuan lawm takin sawi mai rawh min an ti a tia tah chuanin anmahni pawh a inthiam lo khawp mai a, thenkhat chuan a sawi tho rawh te min ti a, mahse e ngai lo ve darkar chan ve chiah ka sawi ang ka ti a, ka han sawi tak tak mai chu chumi tum ang reng rengin mi piak thar an la tam lo a ni tih a nih chu mak lutuk mai a ni. Chuvang chuanin tunah pawhin eh enge ni khibi nei pi rawh tih ah te khianin hall ropui em em MIC two an tih ang pawh chuan rawngbâwl an nei tawh a, tunah hianin kan pi suh chi te leh midang dang hotute hmaah rawngbâwl tumna nei mahse chu chu hmanni khanin a thusawi pakhat ka ngaihthlak ah chuanin a hei chu Lalpan rem a la ti rih lo kha chu lo cancel leh rih mai chu mahni in show off na ang deuh te pawhin min min ngai thei a chuvanga tha lo kha tia tih ang chi khan chu chu. chuanin chutiang chuanin ih chapona laka ta te pawh kha kha rinna min an lo nei a kan loh kha te rinna rinna an lo puan an lo sawi an lo sawi a Krista thil tih theih zia an lo tar lan khan chu chu ni rinna chu ni mai a ni tah chuan thil mak tak tak a lo thleng thin a ni tichuanin ah thil rinna avangin chhandam Kan lo nih chuanin a bo thei tawh lo tih hi heng ho amah chauh pawh ni loin tunlai hemi rinna lampang faith movement, word of faith movement in an sawi tlangpui chu a nia. A bo thei tawh lo han ti hianin thei keini Methodist chuan a bo leh thei tiin Wesley chuan min zirtir a. Amah chu Wesleyan a zirtir dan tlangpui tak han en pawhin miin Krista a rin tawh zat hnuah a rin leh lo a, Krista dawla leh chhandamtu a pawm leh loh chuan tih kha a awm a ni. Chuvang chuanin hemi Hebrai bungruk thu kan en pawhin khatiang khanin hnung vawikhat nge ni rilru tih var a awm a, van thil pek te tema thlarau thianghlim thil tih theihna pawh changa tluk leh tluksan leh te thu zawng tih kha a awm a ni. Tluksan thei a ni tih hi mi tam tak ngaihdan a ni a, mahsela khami thu kha chiang taka min an zir chuan Hei hi emi chhandamna a bo leh thu theih thu a sawina lam a ni lo va. Hetah hianin a bo leh theih dan chu ringtu hmasa Juda Kristian te kha an Hebrai ser leh sangah an lungleng leh ta a. A tunlai tawng chuan sawi ta ila vawksa ei loh leh bawk kha tha ang a ti an ti nek chu maw. Ni erawh le Sabbath ser leh ta ila a tha zawk ang a, ser tan leh ta ila tha zawk ang a, khami khatiang a sakhaw hlui a kir leh ta te sawi na a ni an ti a nih chu. Chuvang chuan hei hi chhandam te nghet teng teng em a chhan chu he Rom bung nga ruk sarih chho vel kan en chuanin Mi pakhat tih sual avangin sual khawvelah lo lut a tih kha Adama bawhchhiatna chuan mi zawng zawng hi ah min fan ta vek a, mi thi kan ni ta vek a ni. Amaherawh chu mi pakhat thuawih Isua Krista thuawihna avang erawh chuan mi zawng zawng hi tih nun kan lo nih thu kan hmu a. Amaherawh chu khatah khan vawikhat kha Pu Seia nge ruangah khanin ka sawi tawh ang khanin Pathian erawh chuan min force lo a ni. A Setana erawh chuan min force a in thi vek ang tih kha Setana chuanin eng nge ni a thu chhuah dan a ni. Satan demands all die maw kan vaiin kan thi dawn. Amah erawh chu God demands all every person every man every woman has a choice. Choice kan nei a ni. Choice duh thlan theihna kan nei a ni. Hei hi Pathian ina thil pek hlu tak mai min pek hi Pathian chuan hei hi hmang rawh u tiin duh thlan theihna a Krista chu lal leh chhan tu kan pawm hi min phut tlat a nih chu. Chu chu mihring nih hlut zia, mihring te Pathian in min lo respect zia, kan duh thlanna ngei a ngaih pawimawh zia chuti ni lo sela mite hi kan lo tihsual apiangin emaw lo enge ni chhandamna hi lo chan leh thin ta ila ti a ni. He mi Lal Isua Krista thisen hian Adama bawhchhiatna tlukna a kan sual hi enge ni a leh thal thei lo. Krista tawrhna leh thihna hianin a hneh lo tihna ang a ni ang. Chuvangin hei hi Krista kan rin hma hauhin Efesi ziak a sawi avang phei chuanin leilung pian hma atang tawhin Krista chuan min lo enge ni thlang tawh a ni a ti a ni. Thil tha pakhat mah kan tih hma pawhin tah khan thlan ka lo ni tawh thu te kha sawi a ni. Chuvangin helai thuah hian kan tarlan duh chu hemi chhandamna hi a bo leh thei tawh lo chuti mai mai bo chian tawh lo. Hei hi kan thil tih hi chutah ka sawi a kan kan kir leh ange kan thil tih angin min en lo rinna kan nei leh nei loh chauh a en kan thil tih ah hian kan thil tih ah Pathian pawh a ti lawm chuang lo mihring tan chuan a tha mihring tan chuan kan lawm thei Pathian tan engmah a ni lo kan rinna chauh hi a pawimawh a ni tih kha kan sawi kai chho leh dawn a ni sela tichuanin John Wesley chuan chu Pathian kan rin theihna pawh chu a khawngaihna avang a ni, khawngaihna min puihna avang a ni tiin a lo sawi leh ta a ni. Aw le, a tawpna lamah kan kai chho tawh ang a, chu chhandamna chu a bo thei lo na a, Pathian nen inpawh lovin a awm thei a ni. Hei hi a pawimawh ta em em a ni. Hei kan sawi loh luh tum tak a hma ka buaina zawng zawng min hemi hrilhfiahtu pawh hemi thu en ta a ni. Chhandamna chu a bo thei lo. Amaherawhchu Pathian nena kan in relationship, kan inpawlna, kan inzawmna i ti veng, kan in khami relationship erawh chu kan hloh thei a ni. Hei hi chu chiang takin kan hriat a pawimawh hle a ni. Out of relationship in kan awm thei a ni. Chuvangin chutiang anga out of relationship a kan awm phawt chuanin kan nun hi a khawhar anga, a chau anga, kan inring hlel anga, a chang phei chuanin enga ti bik nge mawni kei hi le ka piangthar ka inti ve si anga, ka inti ve si hetiang ang thil hi ka chungah te a thlen a, a ka tawngtai reng reng pawhin tuina pawh ka nei tawh lo a, chham tur pawh ka hre tawh lo a, kan tih thin zawng zawng hi kei pawh ka ni tho chu chu, chung zawng zawng chu engvang nge out of relationship Pathian nen kan inzawmna, kan inpawl tawnna kha a chah thin vang a ni. Chuvangin kan chhandamna chu a bo chuang lo, mahse kan inzawmna, kan inpawlna kha a chat thin a, chu taka chu Rom bung 22 chang hnih thuah khan kan hmu a, in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih lai tak mai kha a ki chu ta nih chu vei hian ka sawi luh tum ta chu hetah hian a ni. Tuna ka sawi tak David la te leh mi dang dang te pawh chhandamna a bo thei tawh lo a Pathianin e kan thil tih a en lo titu zawng zawng te Pathianin kan rinna chauh a ni a hmangaih pawimawh a ni titu zawng zawng te pawh kha kan han en tak tak a ai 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 nitin mai hianin zing atangin tlai an hun zawng zawng mai kha rilru tih thar nan Pathian thu puan chhuah nan Pathian thu chhiar nan a an lo hmang tlut tlut mai hi a lo ni a a tawp ta der mai ni maw min min nga chauh aw min min thum vel chauh a an lo hmang tlut tlut mai kha a lo ni a kha kha tan chuan hetiang ang khan tluk leh tur hawp tawh tawh reng reng tluk ngaihna pawm tawh lo nitin tuk tin hi thawh phat atangin i cell phone kha a tunge enge ni a enge Facebook ah tunge rawn dah tih kha en lo la Pathian thu kha chhiar la a Pathian thu chhiar chhiar mai ta chuan Pathian in a inzawm a a ngheh poh leh kha den Isana sawi kha maw kan rilru hian a hawihna lam piang hi kan nun dan a ni a kan rilru hianin hemi kan thlarau lam mah a buk rih chuan kan thlarau lam mah Krista kan nihna te kan Krista kan nihna ropuina te kan chanvo te zawng zawng kan puan kan puan chuan kha lamah khan a chak ang a tichuanin kha kha lo lo chhang dawn ni tih kha mihring lo kan tlangval te pawh din tir kha maw helamah kan rilru hianin a khawvel lam thil kan ngaihtuah a huatna te leh thinurna te kan ngaihtuah a kha lam ringawt kan ngaihtuah chuan kha lamah khanin a tu leh dawn ni chu chuvang chuan kan rilru kha pawimawh ta a ni a tih kha ang khanin henga sawitu puang dawm dawm tu te kan en vel hianin a ni tan chuanin Tluk tih ang chi te khang te kha chu a Pathian nen inzawmna, in fellowship na in nei tha tawk lo a nih kha, in fellowship ula tichuanin tlukna hman pawh in nei lo mai ang, tichuanin in hlim ang, in lawm ang, in nunah harsatna pawh lo thleng sel angin Pathian in chawi mawi zel ang. Chu tak chu a ni pawimawh ni mai a nih hian in rilru tih danglam awmin, rilru tih thar awmin, renewing your mind, In rilru ka ti thar thin rawh u, in thaw a piang phat te hianin cell phone te en mai thin suh u, Pathian tui ngaithla rawh u, a nilengin hei ngaihtuah ula a chhun zan ngaihtuah thin ula mi sermon tha tak tak te, David la sermon te, tuna ka sawi tak Andrew Wommack te, Crablow Doll te khatiang khawvelah mi ropui tak tak sawisel loh an awm, Barbara mah te pawh India ramah te pawh Dennis te pawh khatiang ang sermon te ngaithla thin rawh. Chutiang i tih phawt a Pathian nen in fellowship na in neih chuan in tlu mai mai dawn lo tih kha a thu tlangkawmna ni chho se la, a thu kan sawi te kan zah tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Hla pakhat rauh ma chum hnuah chuan pakhat kha kan men chu maw.